Simple English mizo YouTube channel tang le Facebook page reng vain chibai vekule takka chomo Sap Tawng hi irin ain a all sam dai ni a har salawani entinan tuna hianin pona video ko lata ari beng chenga tamin karing ani a beng cheng tikha Sap Tawng Thiam soyang it is noisy ti mai tu ani ichun a beng chengem ani chuanin is it noisy ichun a beng cheng lo ani chuan it is not noisy chun a beng cheng lo mi ani chuan ting soyang is it not noisy ti mai tu ani khethiamem Sap Tawng all tuktro chuwang chuanin Sap Tawng kan zir hianin hemi affirmative sentence kan ti sentence pa ngai kan thiam ngaya kan thiam sa kha chuanin lo ti soina kan manga ti chuan lo mi ti ten ti chuanin zo na te kan mang thiam tu ni kha tiang khan keima ni kan thiam sa kha kan in zo le ta kan mang thiam ani chuanin Sap Tawng hi ama ain kan thiam nge nge do ni follow for more.